Sir Abhijit and his colleagues, especially Sir Jaikumar, for you have given us a priority. We have this is a great priority for especially for Saiphai village. So really thanks to all of especially to them and his colleagues. Question hin lawmawm ka ti khawp ela heng ang hun tha ei nei a ei vang nei bik khawp ela Saiphai ei vang nei bik a CSR scheme a hin hma hun khan bazar set lai kha disak bik kha ei hun ei hun hmasa pe a engkim a hin zirsak lai chan tha lawmawm ka ti a a chhan chu corporation tha a ngai a hotu hai leh nung hun hun ah a then chun chun zu vo ka tha kha maw kha ang khan eng eng i thil an zu nia kha ngai kha ei ni chu ei chu thawm ve lo Pathian zarin chulei chuan disakna an mi pek a chu bakah tangkai taka ei hmang dingin hi engkim hi ruhman dan ka sim pek a a lo awm em em a ni. Keini Village Council President lo ni hmasa keini kan term an khan market set shop kan term hunah khan nihna ai lo siam a, an ni hai in ni dingin an mit ni angin ei ni a bik tan Saiphai lem hi chu an mit thik thei khawp ela Saipum ti vel hai khilai hai khawp hi a chan chu engtia in ni bik a mana ei men in nihna tih vel hi insiamna tam tak a awm a, anah chuan mi tangkai tak leh thim takin ruahmanna an siam pek a, ei lo em em a ni. BC tin tutai BC ai lem hi chu an fee ka tha a, mipi kan thim a, chakna pawimawh em em in intawm dingin ei nei ta khawthum khawli intawm dingin pakhat kha an mi pek a. Ana chu ei chang ru mal thei lo tih kha i hriat a. A bik takin tu ta mi chu ei ni ta bik leu leu hung ni ta ei harsatna ei phur rik pakhat ei mi ti ding thingtlang ah um ei na doctor hmun ah khawlai lai fen a ding tangkai takel Pathian in nepko ai hotu hai an lungril ah sin pawh in heng thil tha an mi pek leh lo um ei tia. XVCP hai hmingin lawmthu ka lang thung ni rual che. Rel in thanks.